Player an nih laia an that em avanga an team no mawi chawipui thin te, player an nih laia anmahni tha lutuk lo, mahse an teammate te that avanga no mawi chawi thin te. Chutiang ang deuh chuan footballer zingah player an nih laia an quality chu eng pawh ni se, team tana an contribution te pawh enga pawh chu ni se, player an nih laia UEFA Champions League chawi, football khelh an chawlhsan hnua management lam luh chila manager an nih hnu pawha Champions League no mawi chawi zui leh ta te hi an awm a. Player langsar tak tak thenkhatin Champions League no mawi chawi miah lova inkhelh an chawlhsan laiin a then chuan player an nih lai leh manager an nih laiin an chawi ve ve thung a, thenkhat hi chu an dinhmun inthlau ve tak a ni. Tun tumah hian player an nih lai leh manager an nih hnua UEFA Champions League no mawi chawi thei ve ve European Legends te pawh kan ti thei ang chu, chung ho chu kan thlir ve leh thuak thuak dawn a ni. Kan hriat hmasak atana tha erawh he thu buatsaih laia Champions League kan tih hi Europe khawmualpuia football club te inelna sang ber niin tun hma chuan a hming hi European Champions Club Cup tih a ni a, European Cup tih te pawhin sawi a ni bawk a. Chutiang chuan kum 1995 nga ruk season atangin an lo khel tan daih tawh a. Chumi hnuah hun inthlak danglam zelah hian kum 1992 kuathum season atang khan Champions League an ti tan ta chauh a. Vawiinah pawh Champions League kan ti ta zel rih a ni. Chutiang chuan inelna pakhat ni si hi hming hlui leh hming thar a nei a, tun tumah hian a hming hlui hi sawi kher loin Champions League tiin kan khai mai dawn a ni. He thu buatsaih laia Real Madrid enkawl mektu Carlo Ancelotti atang hian bul tan ila. Ancelotti hi Italian niin a inkhelh laiin Italian club Parma, Roma leh AC Milan-ah te pawh a khel hman vek a. AC Milan-a a khelh laiin tualchhung inelna bakah European competition Champions League kan tihah hian hlawhtling takin a khel a. A inkhelh hun laia European Cup tih, tuna UEFA Champions League kan tih tak hi AC Milan-a a khelh chhung khan tum hnih, 1989 leh 1990 ah te a chawi hman a. Tichuan a kum a lo upat ve hnuin inkhel a chawlhsan a. Inkhel thei tawh lo mahse management lam luh chilin Football khawvelah a inhmang chhunzawm ta zel a. An ram Italian club atanga bul tanin a hnuah team dangte pawh a inkawl chhunzawm zel a. Tichuan a khelhna hlui AC Milan ngei mai kha Champions League ah hian tum hnih, 2003 leh 2007 ah te khan a champion pui leh a. Tuna a enkawl mek Real Madrid hi a enkawl hmasak tum 2014 khan Champions League ah tum khat a champion pui hman bawk a. Chutiang chuan player a nih laiin Champions League ah hian tum hnih champion in Manager a nih hnuah tum thum a champion a, a vaiin Champions League ah hian tum nga zet a champion tawh tihna a nih chu. Miguel Munoz hi a vawn khawp mai, Real Madrid tana Champions League no mawi tum nga zet chawitu niin a inkhelh laiin a vanglai hun tam ber Real Madrid ah a hmang a. Midfielder niin player a nih lai hian Real tan tum thum Champions League no mawi a chawi a, chumi hnuah manager hlawhtling tak nih chhunzawm lehin Real Madrid a khelhna hlui ngei mai hi 1960 leh 1966 ah tum hnih a chawipui zui leh a. Munoz hian player leh manager a nih chhungin Champions League no mawi hi tum nga zet a chawi hman a, Real Madrid tana a chawi vek an la ni zui. Dutch legend Frank Rijkaard pawh kha player leh manager anga Champions League no mawi chawi thei zinga mi niin a inkhelh laiin Italian club AC Milan tan tum hnih a chawi hman a. Hemi hnu hian an ram club tha Ajax tan khel lehin Champions League ah champion pui leh a, inkhelh a chawlhsan hnuah Barca kha 2005 2006 season khan manager a nih laiin a champion pui leh a. Dutch legend hian player a nih laiin tum thum, manager a nih hnuah tum khat Champions League no mawi chawiin a vaiin tum li a chawi ve der tawh bawk. Zinedine Zidane pawh la upa lo mah se hetiang record ropui siam thei zinga mi a ni der tawh a. Zidane hian Real Madrid a a khelh laiin 2001 2002 season khan Real Madrid hi a champion pui a. Manager a nih hnuah a khelhna hlui Real Madrid hi enkawl lehin 2016 17 18 final ah khan chak vekin a zawnin Real Madrid hi tum thum a champion pui a nih kha. Zidane hian player a nih laiin tum khat, manager a nih hnuah tum thum, Real Madrid tan vek Champions League no mawi tum li a chawi der tawh a, he a record ropui tak hi pun tir turin hun tha pawh a la ngah tawk hle a, chuvangin midang khumin football khawvela hetiang record siam thei ropui ber nih theihna hun tha a nei mek a ni. Johan Cruyff, Dutch player leh manager ropui kha hetiang record siam thei zinga mi hi a ni bawk a. Johan Cruyff hian player a nih laiin a zawnin Champions League no mawi hi tum thum zet a chawi a. 1971, 72 leh 73 ah te khan tum thum lai a lo chawi fel der tawh a. Football a chawlhsan hnuah management lam luh chilin manager a nih chhungin kum 1992 khan Barcelona manager a nih laiin Champions League nomawi hi a chawi leh a, he Dutch legend ropui khawvelin tiki taka hmu chhuaktu tia a sawi zui tak hian ngaihsan leh chawimawi phu takin player a nih lai leh manager a nih laiin football khawvelah sulhnu ropui a hnutchhiah hman a ni. Johan Cruyff hian player a nih laiin tum hnih, manager a nih hnuah tum khat Champions League nomawi hi chawiin tum thum zet a champion hman a. Sulhnu nei tha ber te zingah a la tel ngar ngar a ni. Pep Guardiola pawh hi a ropui khawp mai. Barcelona a khelh lai khan Champions League no mawi hi tum khat a chawi hman a. Sakha zakua sawmkua pakhat kua hnih season ah khan niin hemi hnu hian 2008 khan football khelh chawlhsanin management lamah a insawr bik nghal a. Senior level a manager a nih hmasakna ber Barcelona a khelhna hlui hi tum hnih Champions League ah a champion pui a nih kha. Pep hian Barca tan player a nih laiin tum khat Manager a nih hnuah tum hnih Champions League nomawi hi chawiin tum thum chawi thei zingah a tel mek a. He record hi a puntir theih ngei beiseina pawh a lian hle a, a la puntir ngei pawh beisei ila. He record siam thei zingah ropui ber ni thei tur hian coaching lamah kum tam tak la inhmang zui thei tur a ni bawk nen. Pep hian record ropui lehzual a siam hi khawvelin a beisei sang hle. Giovanni Trapattoni hi tam tak chuan kan hre lo mai thei e. A inkhel en phak chin chu an hlui ve det tawh ang. He defensive midfielder thin hian a vanglai hun tam ber Italian club AC Milan tan hlanin 1963 leh 1969 ah te khan Milan tan Champions League nomawi hi tum hnih a chawi hman a. Inkhelh a chawlhsan hnuah Italian club Juventus hi 1985 khan a chawipui ve leh a. Player a nih laiin tum hnih, manager a nih hnuah tum khat, Trapattoni hian Champions League nomawi hi tum thum a chawi hman a ni. Hetianga player an nih lai leh manager an nih hnu thlenga Champions League nomawi chawi thei hi an tam lo hle a. Hetiang record siam thei nih hi thil harsa tak a nih avangin ngaih pawh an ngai ropui hle reng a. Tunah hian Ronald Koeman te, Ole Gunnar Solskjaer te, Andrea Pirlo, Antonio Conte, Steven Gerrard leh Frank Lampard thlengin Manager dang eng emaw zat player an nih laia Champions League nomawi chawi, manager an nih hnua chawi ri lo, chawi thei tur sia management lama hun la ngah tak tak an awm nual a. He record chhuanawm tak player ang leh manager nih hnu thlenga Champions League nomawi chawi thei record hi tu tu hian nge siam belh dawn ni? Hunin a la rawn hril dawn a, beisei san deuh bik te pawh mimal tinah chuan a awm thei awm e.